Model deuhin tunah a lo ei ang par model in model deuhin model deuhin a lo ei ang ais model la chhawk par model in noodles model Engamah hma khatiang anga in kan rawn tih lan avanga rilru chhia lo put nghal a kha umm a va Pathian thu lo em ve aw tih laiah kha kan rawn chhan takah chuan rilru ah a lo lian a nih chu eng le. Hei tun tum kan video ah chuanin ah par model-i te chetla thenkhat leh a thil han sawi fiah lawk kan duh a chumi hma chuan thil ah kan sawi fiah lawk ang a chuanin pakhatna ah chuan comment chhanna neih kan duh a comment ah pakhatna ah chuanin ih. Ah an in kan vlog ah ka kan ti lang a kha tam takin ah hetiang ang te chu ih kut dawhpui chuti khati rawn tih kha in awm a khami beisei a rawn tih kha kan ni lo va ih viewers te ih ah. An tam em em mai a viewers te ah khami ih par model-i te in chenna in tunah pawh tumchhingi kha request a rawn awm leh a amaherawhchu min lo hriat sak ula ka duh chu tumchhingi te leh par model te in khatah an cheng a ni tih laiah kha chumi ah chuanin tih lang kei pawn tih lan ka duh lawk lo a ni kan video kha en ula rei tak chhung chu kan ti lang lo amaherawhchu request an tam tak deuh ah khan ih. Ka ti lang a ni. Aw, khami beisei kha kan ni lo a, thil in rawn sponsor duh a, khami a nih kha chuan kan naw lo a tha kan pawm umm an ni pawn lawm dawn lutuk chutih rual rual chuan khami beisei ngawr ngawr leh a khami em a thil rawn ti a ah rawn ah buaipuia kha kan ni lo tih laia kha a hmasa khan min lo hriat sak ula tih laia kha kan sawi duh a, tin comment pahnihna ah chuan. Hei chu hate comments a ni lova comment tha a nia ah i channel hi ka lo hmu ve chiah a ah i video upload te kan thlir a ah hlawkna tak tak hi i neih ka la ring lo a hetiang anga i teimakna leh i tih paihna hi ka fak hle mai che a rawn ti kha a ni a ka lawm a chuti em em te chu a ni lova. Ni e hlawkna tak tak te chu kan la tel lo va, tlem tlem ang hlawh te chu kan lo la ve a, hmingin chhe te ang chu. Amaherawhchu chu la hlawk tak tak lo a ni, kan la chawi belh mah zawk a ni. Aw, eh, pakhat phei chuan tiang a rawn vlog sak lo hian i hlawh teuh a ni lawm ni? Pui mai ta che, i hlawh atang khan rawn ti tawlh mai a, an hming te a intih mualpho a hlawh awm a ka rawn tar lang lo mai ang a. Kha kha tinge kan sawi ang? Hlawh teuh ni la chu ka tanpui nasa khawp ang a tin tunah pawh theih ang tawk chuan ka tanpui a tin rawn tanpui teh u a hei an in hi a chhe si a tia rawn vlog ka ni lova par model-i te chenna in hmu chak ve hrim hrim an awm avanga rawn vlog mai chauh kan ni a. Khatiang hate comments kha chu in awm reng dawn chhan vek ka tum lo. Amaherawh chu kan thianpa pakhatin in sawi fiah ve tih a, hei bik hi chu a serious ang reng emai a tih avanga in sawi fiahna pawh rawn nei ih kan ni a. Chu laia te pawh chu pakhatah chuan min lo ngaih thiam sak ula tih lai kha kan duh a, hate comments hrim hrim hi chhan vek ka tum lo a ni. Awle pahnihna kan sawi leh duh chu. Par modility awm dan aw hei pawh hi comment na ah khan a rawn awm leh ta chiah a ah bru te chu an pem anga tikhan kha in kha a chhiat hunah an pem leh mai anga tih te aw a pa kha a va ho awm ve khatiang em em a in te a awm te an tia a pa hi kawl a ni chhuak chhiar a hnathawk a ni aw number one ah chuan a nu nen aw a pa mai pawh a ni lo a nu nen huan pawh a nu pawn a sam ve vek chuti khawpa chhungkaw tana thahnem ngai leh Theih ang tawkin hnam dang mah ni se fate enkawl ve an ni. Amaherawh chu mihring khawsak a tleu laklawh tawh chuan dinhmun tha han rah mai tih a har thin. Chu chu a hausa te bawk hian in hrethiam an hrethiam lo a, a nei te bawk hian a rethei te bawk hian kan hriatthiam pui thin a ni. Mihring dinhmun a tleu laklawh tawh chuan rahbi a tleu laklawh tawh chuan. Kawng rual rem rah mai a har thin a ni. Aw, an that chhe miah lo a ni. Number two ah chuan an pem kual mai mai a tih laiah kha ni e. An pem kual nasa thin a ni kan hria a. An pem kual lo pawh kan ti lova. Rawn sponsor rawh u a, hei an in hi i sa tiang u rawn tih pawh kan ni lo bawk a. Fans ten ti ve khang lang tih ang. Thlir tu ten an in hi kan hmu chak emai an tih avanga rawn vlog mai kan ni a. Engamah hma khatiang anga in kan rawn tih lan avanga rilru chhia lo put nghal a kha. Umm. A va Pathian thu lo em ve aw tih laiah kha kan rawn chhan takah chuan rilru ah a lo lian a nih chu. Engamah hma chuti khati han rawn tih nghal ringawt a kha maw a Pathian thu lo hle mai tih laiah kha umm ka rilru ah a lo lian leh pakhat bawk a ni e chuan pa tum chhing ngat phei hi chu in sawi ang deuh kha a nia a nu leh pa te hian tlem in an lo thlah thlam ve deuh a. Parmodeli pa hi lo fel hlauh a ti hian an awmpui a ni. Aw, an awmpui a, umm Parmodeli pa ten an awmpui a, tha takin an enkawl ve a ni. An fa ang maiin an enkawl a ni. Chuti khawp chu a ni. An fel, an ah an mahni ah ih engte kan sawi ang umm. Inthliar hranna fate va hmangaih fate chu kan hmangaih vek anga amaherawhchu chu va hmangaih bik riau na emaw va enhranna kha an nei lo ka tih na anih chu aw ah an fel ka ti khawp mai hetiang kawngah hian par model i nu leh pa te hi tih laiah kha kan sawi duh a ah sponsor duh in awm anih chuan kan hnar lem lo a a tha an mahni tan pawn a tha a khatia eng emawni an zirna sen so emaw an thil tih man tur a lo lut anih te chuan a tha lutuk kan support lutuk. Chutih rual erawh chuan ih kan rawn khawn reng reng lo va, ah kan rawn beisei avanga kha video pawh kha rawn siam pawh kan ni lo bawk. Ti laiah pawh kha min lo hriat sak ula, ti laiah kha hate comment zawng zawng hi chhan ka tum lo, amah erawh chu ka rawn sawi ve zuai duh a nih chu. Umm chu chu min lo hriat sak ro aw. Hei tunah hian a piki nei tur a sem mek a par model-i te par model-i bye bye aw par model tumchhingi bye bye aw tumchhingi te vari te ral dawna phei chu thut nei nasa ral dawna te ehh lalnuna leh hetah hian para eh pari leh para eh pari love para eh pari love para hetah hianin. Team Isaka an rider kha a awm a chuan team chuan team Isaka an englo kha ihh an ihh umbrella girl kha tum chhing i tiraw chuan hetah hian hei an ei dawn a an chhep a changel hna ngatin an ei dawn a ni. Tui khawp ang hei he lam a rawn sem ve a a thak teh mai ni aw kha a khu a rawn sem thliah thliah mai eheu hmasa kima chu a rawn thut angai dawn kha changel ah aw tihian ni dawn a hei he lamah hian an ei dawn a kutin kut ngatin kan ei dawn ni pui khawp ang kut ngatin. Ṭan ta, Par Model-i he lamah Par Model-i Par Model-i noodles ai hi an hmet chak dawn lutuk a fans ten aw yes model deuhin tunah a lo ei ang Par Model-in model deuhin model deuhin a lo ei ang ais model lutuk Par Model-in noodles model deuhin a lo ei ang a tui em Par Model-i pawh kha pek belh leh rawh aw Tumchhingi pawh Par Model-in. Vawikhat tum chhingin model deuhin a lo ei ve ang. Aw, model deuhin. Model deuhin tum chhingin a ei ang. A model lutuk, a tui em par model? Tui maw? Tui a ni aw, ei teuh ro aw. An ei teuh ang a, hei heta lamah hian an ei bawk a. An ei teuh ang a, a u emi khawl hring phai a awm ti tawh mai ang aw, a awmna tak kha kan hre si lo a, chungah kan lawm em em a, chuan. Kan ei teuh dawn a ni kan lawm hle a ni tui an ti hle a ni hei an ei miah miah mai he lamah te par model hi vawikhat one two three a nalh par model hi an ei nalh em em a ni par model te hian. Umm tui em em a ni. Hmm tuaia pawh bar puk puk mai tuaia pawh. Ui tuai kha va ei zo hma bik ve. Pe leng aw. Kha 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 tuai a a tla nawk nawk tawh mai. Hetah hianin Isaka rider hairstyle thar nei ania tunge i sam kha met i lu kha met eh a va nalh em a pian kim a me a ni aw tuai pawh thu hnur mai i kham tawh a mi duh belh em kha tlem a lo awm kha kha insual belh leh la tisiu hei duh belh lem duh tawh lo ta tak maw aw tichuan Isaka in a suah belh anga ei ni tui hle mai. Tui miah miah hle mai han vlog dan tur ber pawh ka hre lo an ei vek mai si a nia ti hian hetia vlog mai loh hi chu tih theih vak ka nei lo a ni ehe a tho ta i kham em aw puar hle a ni tui kan ti hle a lawmawm hle a ni.